Darthlalang Mizo channel thlirtute chibai leh vek ule. Ka channel hi min la subscribe loh chuan video thar zel i hmuh theih nan khawngaihin subscribe button min lo hmeh sak ve la, tin like leh share leh comment te pawh khawngaihin min lo tihsak ve dawn nia. Tunlai hian Covid 19 avangin China hian dem a hlawh nasa em em a, a len tan tirh phei kha chuan tu mai pawh khan China demna kan chhak chhuak nasa hle a nih kha. Eng pawh ni se hri lam chu dah thain entawn tlak an nitna lai leh an taimakna lam kan thlir thung dawn a ni. China hian khaw tin, ram tin leh khawvelin a mamawh ram ngaw siam leh humhalh kawngah kan hriat loh hlanin hma an la nasa em em a. An ram hmun thenkhat ro lutuk leh kum tin maia an rama thlaler zau zel chu hmu thei loin a enkawl hna an lo thawk nasa em em a ni. Khawvel lum chak zia leh ramngaw a che reuh nasa tih hriain kum sawmnga vel liam ta atang khan China hian policy mumal tak a lo kalpui daih tawh a, an ram hmar lam zau tak mai hi thlalerin a khuh zau em em a, chumi tizia tur chuan kum tinin an rama thing awm lohnaah chuan thing tiak leh a chi chu an tuiin an phun uar hle a, ram awl, hmun ro leh thlalerah te chuan thing tiak chu an phun darh seng sung mai a ni. Mahse, UK-a Oxford University-a thawk Troy Stanback chuan China thingphun chu tha ti mah se, an thingphun chu tual to a nih loh mai bakah a enkawl dan chu a hau tak a, thlalera thingphun chu a at thlak ti hialin a sawi a. Mahse, Chinese scientist te chuan chhang letin kan thingphun te hi a then chu hnim leh thing buk tawi te te chi tui ngai tam lo an ni a, tin, kan thingphun te hi chhan neia phun kan ni a, Chu chu ram ro tih ngaw leh hi a ni a, hei aia tha a awm lo tiin an sawi a ni. Siberia ram atanga thli rawn kal leh China ram chhung thli te chuan China hmar lam khawpui heng Beijing, Tianjin leh Hubei province te chu vaivut ro tak, khu tak tak chuan a tuam nasa thei hle a. Heng vaivut ro te hi China thlaler zau tak Gobi thlaler atanga lo kal a ni a. He thliro vaivut pai tel hian China chu kum zabi 20 atanga 21 thlengin a nuai vak thin a ni. Kum sanghnih sawmah chuan beihpui thlak an nei tan ta a, Mongolian far thing te, Manchurian thing sen te, Korsings thing buk lam chi te, Apricot thing te leh Seaberry thing te an phun a. Heta an thing phun zawng zawng zat hi makta duai thum point thum a tling a, an phunna ram zau zawng hi hectare sanghnih zanga a tling a ni. China mi mithiam pakhat Yang Suantau chuan kum tinin vaivut pai tel thli hi kan dawng nep telh telh a ni tiin a sawi. He an thingphun tharna hmun hi Horingar tih a vuahin an thingphun te hian kum 30 chhungin boruak chhia carbon dioxide tawn nuai hnih sing hnih vel an tih tlem ngei tur thu a sawi a ni. Kum sangkhat zakua 78 daih tawh atang khan thingphun beihpui hi China hian an lo kalpui tan tawh a, an official te chuan an rama ramngaw te chu za a 12 atanga 22 in a pun thu an sawi a, chu chu hectare makta duai za 15 atanga 208 vela zau a ni. Kan hriatthiam dan tur chuan an hmalakna zau zawng hi India rama North East pumpui tiat vela lian leh zauah thing an phun khat vek tihna a ni. NASA pawhin a data a a tarlan danin kum 2000 leh 2017 inkarah hian China leh India chuan ram hring tamna ber ram an hauh a ni a ti. China hian thingphun uar lama hma a lakna hi China Green Foundation tiin a vuah a, hemi kawngah hian ram dang pawh thawhpuiin chungte chu Pakistan, Kazakhstan, Iran leh Turkey te an ni. China in thingphun beihpui a neihah hian private company lar Alibaba pawhin tha leh zung a seng nasa hle a, Alipay company pawhin BRI, Belt and Road Initiative, kaltlangin thingphun sen soa US dollar makta duai 28 a thawh tur thu a sawi a ni. An ram President Xi Jinping pawhin an ram media kaltlangin ram pumpui chu thingphun uar turin thu a chah bawk a. Kum 2018 khan China chuan hectare makta duai sarih lai chu ram ngaw tur atan thing a phun leh a, an rama thingphun hna an thawhnaah hian tlawm ngaia thawk chhuak an tam em em a, chung zingah chuan an ram minister te, an general leh sipai lama an hotute thlengin an thawk chhuak thin a ni. Tin, an ram sarkar hnathawk department hrang hrang pawh telin. Kum 2018 khan China transport sector chuan an ram pawisa yuan billion 8.79 lai chu motor kawng sir emaw a bul vel tih ngaw nan a pe a, chu an hmalakna chu kilometre 7900 lai a ni. Hemi bakah hian an ram mipui nawlpui chuan thingphun uar lamah hma an la nasa em em a, an rama mobile app Alipay chuan mipuite chu boruak chhia titlem turin transport bus hmang uar tur leh thing chi te chu mahni in lamah tih ṭiah a, chu chu a lo len deuh hnuah thlalera phun atan ti turin hma a la a, hemi kawnga ti ṭha te chu lawmman pek ṭhin an ni. China chuan hmathlir thui tak neiin tuna thingphuna hma kan lakna hian 2020 velah 23% leh 2035 ah 26% ah a kai chhoh kan beisei a ni, a ti. Tun thleng hian China hian an hmalakna hi an la kalpui zel a, long term plan an ti a, chumi awmzia chu thingphun beihpui an thlak hi kum 2050 thleng a ni a, hmun thenkhatah thing an phun chu kum tam tak liam tawhin heta an thingphun te hi lian tak tak an ni tawh a, a then chu rainforest kan tih ruahtui tamna ramngaw-ah an chang tawh a ni. An taimakna chuan an ram chu ram hausa ah a siam mek zel a, tun atanga kum 20 hnuah chuan China hi ram ngaw nei tha zingah kan hmu tawh ngei ang. Khawvel lum chho zel leh climate inthlak chak em em ah hian ram ngaw nei tha hi hun a kal zel ang a, ram hausa an la ni dawn a ni. Ram ngaw chuan tui hna a siam a, ram ngaw kar atanga tui lo luang te hi a thianghlimin a hrisel bik a, tui pawh a tui ber a ni. Kum tinin tui thianghlim a vang tial tial a, Mizoramah ngei pawh tui tlakchhamna a nasa tial tial a, mithiamte sawi thin danah chuan khawvelah hian tui thianghlim a vang tial tial a, nakin zelah chuan tui inchuh avang hian indopui pathumna a chhuah hial an ring a ni. Tun atanga khawvel a kal zel a nih chuan thil thleng thei vek a ni. Tui renchem tura inzirtir hi tha mahse thingphun uar turin inzirtir ila, hma la bawk ila. Ramngaw kan neih that a, tui hna kan neih that bawk chuan tui ren tura inzirtir a ngai lo ang a, duh tawka tui hman tur a awm zawk dawn a ni.